Hello hun rei tak hnuah ka rawn lang leh a ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu umm ka hmel hi hmuh hrehawm em ka dam lo char char a kei leh kan kan chhungkua in ti mai ang kan ka fate nen kan dam tha lo a. Vawiin pawh hi ka la dam tha lutuk lo a mahse hei awm mai mai hi ninawm ka ti tawl tawk a ka taksa te ina vek tawh a ka mutna chuvangin muang changin kan ka cheng a kan hun hman dan vel time lapse in ka rawn ti lang dawn nia hei thlasik a reh tawh a nipui a ni tan tawh a. Thawmhnaw te thlasik thawmhnaw te dah bo a nipui thawmhnaw te dah chhuah a tiang vel kha tih ka tum a ka in organize lai kan rawn ti lang ang kan che tla lai ka rawn lang khat tawh em a chuvang chuanin rawn leh deuh thut a ni hi. Awle hei ah hun rei tak ti ila ah kar khat tawn chu kan chawl ve a video hi ni khat dana upload zel ka nih vang hianin IG lamah te engtin nge video i lo dah dawn min rawn ti zeuh zeuh thin a tunlai chu keimah ber hi a nu ber hi ka dam tha lo a ka chau thei lutuk a. Chuvangin rawn vlog vel ka peih thlawt lo a, ka inti hahdam a, ka mu vel mai mai a. Mahse ka mu rei ta deuh aniang ka tia ka taksa te ka mutna ah hian a kham a, tih tur tih chak ka ngah lutuk a, ka ti thei si lo a, hrehawm ka hrehawm lutuk a, ka insum zo thlawt lo hei vawiin chu. Ka peih leh peih loin ka ti lui a, ka tho harh deuh bawk a, ih taksa lamah dam phah lo mai la ka rilru lamah hian ka dam phah huaiin ka hria a hei ih tih chak lutuk ho ka han ti tak tak mai a. Buite te unau pawh hi school an kal lohna a rei tawh a, a niin min rawn awmpui a, tunlai chu naupang dam lo an tam lutuk a, an hritlang a an khua hi sik vek mai bawk sia. Lu hei thlak lutuk a tunlai chu duh angin chuvangin ih engmah ka rawn ti thei lo phah a sumdawnna lam hi ka khawih deuh tawp a umm leh network marketing vel chungchang a min ah zawt ho kha message ka chhan loh chhan che u chu hei ka video in lo en chuanin ih in lo hriat nghal mai ka ring a ka reh deuh vang vang hi chuanin kan dam that loh vang hi ni ve thin a. Hei ka rawn active chho leh thei tep tawh a enge next video ah in hmuh chak te kha lo sawi ula pangai deuh a rawn vlog thei ka chak tawh lutuk a keipawhin chhungkua a rawn hlim dar dar kha engpawh chu ni se vawiin atan chuanin heng in tifai lai vel hi ti tawp mai ang ih hei bak chu ah rawn vlog tur vak a awm hrih lo naupang an dam loh avangin. Ka muhil zeuh a ka tho leh chiah. Ka vlog khat lutuk a ka lai deuh chut tawh. Bawihte te unau ka rawn ti lang ang a thil ka rawn sawi zuai zuai ang a. Tunlai chu ka ka inhmuh vung ka thau ka ti dawn nge ka vung ka ti dawn pawh ka hre lo hei tilai hi a vung hrim hrim a maw. Hei ka naute pawh lo muhil a lo tho chiah a hmasa isin hei an unau hi an dam lo vek a tunlai chu tlang hri leng an la a an hri tlang a ui a tho hlim mut. Eng mu ta nge chen? Chaw chaw en teh. Han tawng teh daih mai a, eng nge i sawi ang? Ah, lam. Aw, thawh hlim ah lam. Ka naute hianin ih thiam thar a nei a, tunah lo ti ang. Damian, mama han ti teh. Mama. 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 A ni leh ni han ti teh. Ni. Ni han ti teh. Umm a ni le Daviana kha tunah pa han ti teh. Pa. A pa ti ve. Mama. Mama. Miau i thiam em? Miau ti teh. Bauh bauh a ti daih. Bauh bauh ti leh teh leh chuan. Hei hi Bawihtea a ni a. Sunday khan a khua sik a, tunah chuan a zia tawh thung a, a u a la dam lo a tunah chuan. Hi guys ti che. Hi guys. Lo hawi la. Hi guys. Ka lo lawi ve. Damian-a hi tunah Damian-a Damian-a lo inti hmeltha lawk rawh se. Aii! Hmeltha leh lawk kha maw? A inti hmelthat chuan a mit a chhing thin a. Bawihpuia pawh in hmu chak tawh ang kan lang khat em mai. Ui ani chu muhil daih hei a khua sik a a khua la sik em le ui la lum vut vut mai ani chu. Awle a sawi tawh ang khanin vawiin pawh hi kan la dam tha vak lo a chuvangin. Ih ka rawn la ka la rawn vlog pangngai lutuk dawn lo va chuanin rawh umm ka thu peih lo kan mu pah daih ange ilo in zawhna thenkhat ka rawn chhang dawn cheu a chu chu ih sumdawnna chungchang kha a ni a umm a hmasa berah chuanin zawhna ka dawn thenkhat chu umm u Sangsang mipa in a tih theih em tih a ni a aw mipa leh hmeichhe hna hrang lo. A tih kawp ve ve theih. Chutiangin ih hmeichhe hna mipa hna ang kha a ni lo a maw network marketing a nia. Umm in lo la join duh chuanin a join theih a hemi ka video hmasa chiah a ka video post kha lo en ula khatah khanin a pawimawh leh a ngai te chi hrang hrang ka sawi a ih chuanin IG ah min lo be zel dawn a nia. Chuan umm. Keimah pawhin kan product hi ka in mek a, tha dawn khawpin ka hria a, chuan ahh kan han dam ang a, kan vlog te pawh ahh pangngai deuh hlekin rawn tih chhunzawm leh kan tum ang. Vawiin atan chuanin khatih zawng kha ni rawh se ngawh kan pa ka rawn ti lang ang a rukin a rei lo te. A hmel chu ti lang lo mai ang ih kan chhungkua in kan rawn in ti lang zuai a nih kha min hmuh loh na rei tawh sia chhungkaw kim in ah kan pa bula mi saw daisy hi nia ih kan dam loh chhung min rawn awmpui turin a rawn phei zuai a an exam an chawl hrih a Damian bye lo ti rawh. Hei lo bye rawh le Damian. Bye bye lo ti rawh hei. Bye bye. Bye. Bye.